sibay ule Pelh le hnah ka siam poldona ara hi kamal vekanga hnah po hi ka thianang kabu chiaranga ka kangle dona Pelh hnah baile ara le hnah kan pol hi video masalama te kada to a Pelh hi chu angai na tan chome tui tak ani vea ara hlang po tuya hnah hlang po tuya ara hi ka silfai vek to a kukarin ka siamdan min ma a bu fai chi apuam kan du zat kan telang belpa ngai te po man thei thawa kemin amin har dewa chi al tur tok ka tela kukar hi voi ni apit nuwa me ni ama minute somvel ka chuanga bu po min tha ka kang ngalang tel kan chome kan tur milin kan telang tel po lum to a akan nan hian purun sen ka manga purun var po man theya purun sen ai chuan purun var hian mui du zok ma in ka sha purun hi kan chuang min ve ang me hi salut to ka da lawa ke ma ron sen ve deuh that thleng kan chuangang purun po min to a mui tha a me ka her niama ai eng ka tela ai eng hi ka chok mui photang adu tan chili powder te atel theya Pelh hnah ka silfaya ka chansina asil na tui hi ka da hul lutuk lawa ke mazong om vea a hul lutuk chuan a ut du'a me hi alai hol vela ka da a hnah hi ka kang min deuh photang hnah hi a min ma wangin kukara ka chhum tel lawa chumai ba ka hetia kan hian a mui du zok boka atul dana zirina kara kan chok ve zelang aro lutuk te ni chuan tuitlem kan leyanga hnah hlang kan te hi atui lutuka muya pomsia hnah po alo min ve deuh to kuang te po ara bu ne na kan chum kha ka telang a chum na hian chi kan al to wangin hnah khan ka al lawa me hi asanga ka da a ara hi chu min thato abu hi min thoma se du angin ala chiar lawa atui hi duai na tlem deuh hleka tuilum ka leya abu hi kan du ang takin kan chok chiarang cho uluk hi angai vea adu tan ajino mo chicken powder atel theya bu chiar kan hi amui tui lutuka chochoma te hian tui ema a chiar dan hi ka du tok viawa he hi chu kan du ang takin kan chok chiarang ka channel min thlir saka wangin kalome